sual hi enge ani chia le tu po thil ti sual a piang in dan po abo chatrin sin is the transgressions of the law camping na te kan han luta pathian tu na sa takin min hrela pian thara awmzia te min hrela piang thar tura kan sual te sim mangai thu te na sa takin min hril thin amai ro chu thil boi thlau ve deuh mai chu bible in sual hi Engtin nge soiti lampang hi min hril fia thin lova chu wangin sual chu kan sim mol ve top mai zelani ti chuan he zona enge sual hi ani ti chu wena hin chan kan han tum don ani Johanna lekha thon pakhat na bungthum changli chaukan han chiar chuan ti hena ziaka ti chuan thil ti sual a piang in dan po abo chatrin sual hi dan bo chiat na ani sia ti in he bible chang a hian chiang takin sual chu enge ni asoya chu dan bo chiat ani thu aron tar langa he dan hi engdang ni loin pathian dan kha ania chu wangin enge sual kan ti chuan chu dan bo chiat na chu alo nia sual chu dan bo chiat na alo ni tak sia chuan sual sim chu nge lo ni tang le luk dewin nge to la chuan thilunga channa pathian in pe nge chu ka ring